Awle thlirtute chibai vek ule tunah hian Palsang khuah kan awm mek a ni. A Pu Zotea leh Pu Muanchhan an hmin an tawiawm dawn a, an khaw chungchang mipui tena an hriat chak tur awm ang te kan han fang kual anga thilai bul tan hian tian kan rawn inlan chhan chu an khua kan han vlog dawn a ni. An niin min han kaihruai dawn a ni a, tin thlirtuten a bul atanga tawp thleng a min lo thlir sak turin Kan han ngen cheu ni. Tin, zawhna chi hrang hrang kan han nei dawn a ni a, khetah khan inhriat tur awm ang te ih kan rawn chhawp chhuak dawn a ni. Nia, kan han lut a, khawchhung kan han lut tan dawn a, sawlai khaw tawn tirh velah khan kuhva hmun te kan hmu deuh nawk mai, kuhva hi an ching nasa a ni maw Pu Zote? Umm, kan ching nasa e, khawtlang hian kan ching ang a nia tunah chuan. A ni, eizawn nan tak tak a hmang hi an awm em? Umm, an awm nual tawh e. Tunah chuan bul ka bul tan te pawh an awm ve. Umm bul tan maw kuhva tiak te eng emaw lai khan sem a awm em kha? Aw awm e. Hma khan LDP atang khan an sem tawh a maw? Chuanin ACDP pilot ah khan kan sem bawk a. Chung te chu kan sem tawh e. A ni chu Shillong Hills Council atang pawh khan an sem in ka hria kha khan chang em umm chang ve e. Aw aw a ni chu eng pawh ni se hang kha thu hmahruaiah kan han nei ni ta se Palsang khua hi in eng zat nge i neih Pu Muanchhan? Tuna in ding lai hi sawmkua leh pariat a nia office ah sorkar office te nen za 12 nih chu. Chuan a ni leh ka nei zawt ta zel ila khawtlang mipui tena eizawnna kuhva hmanga eizawng kuhva chinga eizawng te khan awm deuh nawk tih kha kan han hre ta a chumi lohah chuan eng lam nge eng hna nge thawh deuh ber tih kha a tu zawkin nge a pu zote khan min chhang teh sia. Tlawh hma hi buh hmun hi ni deuh tlangpui mai keini chu maw. Ram hi la tha em? La tha e. Khawi lamah nge tun kumah hian? Kumina lo ram thehna hi lei sen kan tia khumi dawr kawng chung lamah khuan a nia. Khawi lam nge tlak lam nge chhuah lam? Chhim lamah sawn. Chhim lamah zawk maw? Hei Palsang khua hi Sakawr dai atanga kal chuan Zohmun a ni a, Zohmun atangin Mauchar panna kawng a chhuk thla a tah chuan Mauchar panna kawng atangin tian a peng thla leh a, khaw nuam tak mai a ni a hei ah tian khan an thleng thla a boruak pawh a lo dai dup mai a, khaw chheh velah te hian thing te pawh hi la ding nasa em em mai a, hei thing leh mau han tih daila rampui tak tak. ah te pawh hmuh tur a lo awm a ni heng hi in humhalh em ni heng hi a heti lai chu reserve area ania maw kan hmuh chin hi chu khaw mipui aw reserve chhung a ni mai heti lai vel hi chu pu chhan ah hian an chang ta se e sawhthing hi ching an awm ve em inkhua aw awm e an awm ve nual an thar hnem thei em a thar hnem. Lutuk lo e ah quintal sawmruk ah thar tam ber kha sawmruk bawr vel kha a ni mai ka hria. A nih chu mawle hei kan han tih tan anga an khua a zirna chungchang te hriselna chungchang te pawh kan inzawt chho nawk nawk dawn a ni tikhanin heta tang hian kan kal phei ang khaw hmawr a nia khulai khuan inthum inli vel a la awmin ka hria a hmarah chuan nakinah. a haw haw lamah te han tih lan ka lo tum ta zawk anga tha nge awle i phei dawn ang u hmiang hei palsang khua chu ni a ti hian ka tang hian kan han kal tan dawn kan tih kha hei bung lian pui mai a awm a hei hi khua vawng dai dawn a nih hi hei hi hei pawh hian maw a bul hnai vel heng lai mi a cheng te a lo ni ta se palsang hi. Tin sawmkua leh pariat sawmkua leh pariat maw aw a ni hei kuhva hmun han tih ila kuhva in ching uar em em mai a ni hei kuhva hi awm deuh fur a ni em e kawm tlangah te hian a nih leh han zawt leh ta zel ila zirna lam hi eng nge school tunah hian Eng ang nge an nei la? High school kan nei a, middle school kan nei bawk a, primary, Anganwadi, center 1 leh 2. Zirna lam hi hma kan sawn chak khawp mai a, bialtu Pu Chhante zarah Bialtu MLA. Bialtu MLA high school te min din sak a ti hian tunah chuan kan zia khawp tawh mai. Nakinah a remchan leh chungte pawh chu kan la tlawh ang a tiraw. Kan tawng hi man pha vek tur a ngai ila mic pahnih chiah ka ken avangin Pu Zotea'n an vuah a pakhat keimahna ka vuah ngei ngei kha ngai bawk si a. Hei ka kuh phun ve a nih hi. A nih chu Zo ar te a han hmu a khu Zo ar pangngai a ni a hei hei Pu Zotea kuh huan a nih hi hei a nuam khawp mai a han en leh Sub center sub center tah hian thawktu engzah nge a awm pakhat HWO HWO aw health and wellness officer hetah motor a rawn tlan chho a hei vai motor mamawh phur te aniang chu hei sub center hi kan va la hnai lawk teh ang aw ka rawh pu zo te mic vuah ila kan tih zel a ngai. Health and Family Welfare Department Government of Mizoram Sub Centre Palsang tih a ni. Tah hian maw he heng hi ta tang hian a lang ta rawk lai mai kha aw. Puk mnf te pawm tawm puk chu laiah hian a lang chiang ber a nih hi. Ke kalna chuan zuk zuk fan deuh hlek a nih khu khawi lai tak khawnge kan zoom chhin ang Lai helai atang hian a lang ka tang hian a lang maw lai a ruam thing helai thing awm khumi chung sawn chiah khu a bawr zawn kha chiah khu nia ta tang chuan nia mit lawk chuan a fiah viau ah tian kan zoom ang a a khawi lai tak khu nge Deputy khuah khumi kawr te mau hmun tawp chiah khu ni mai. A hmun tak chu lang lo a hmun hma vel chu lang a ah puk a tak chu lan ngaihna awm lo a tikhan duh tawk ta mai la chang a hei hi sub center ah S_W_O quarter a ni hei hi ah. A hmun hma vel te an han chei ve a ni hei hmuhnawm a hmuhnawm khawp mai awle hei tuna sawi tur khan a nia helai tlang dung hmar tlang dung a ni a tawp lamah hei ah hei lo chu mau char a nia tin chutah chuan a laiah tui rial kha nepco a kha a ni ta mai a ni tih kha khan an sawi a chuanin helai bialtu tuival bialtu chu. Pu Lalchhandama Ralte a ni a, ani hian hma la nasa khawp mai a, hmar tlang dung helai biala thlan tlin ka nih chuan hmar tlang dung Zoram kawt chhuah a nih theih nan hma ka la ang a ti a, thlan tlin a lo ni ta a, a intiam angin tichuan. Hman la chho a, amaherawh chu covid avang khanin hmalakna kha duangin a chak thei lo a, Zoram pum bakah khawvel pum kan buai a nih kha. Heng te khan ni chho a, amaherawh chu kawng hrang hrangah hmar tlang dung hian hmasawnna an lo hmuhin lo chhawr em em a ni tih hi kan han hre chho zel a, heng lai khua te khaw hrang hrang kan tlawh tawhna ah te pawh. A hmar tlang dung hi a hmar tlang dung bik han sawi ta ila ah pawhin hmasawnna tam tak a hma ang ngawt a ni tawh lovin hmasawnna kawng hrang hrangah zirna hriselna lamah pawh ni se khang zawng khanin hman la tak tak a tihian tin Zoram kawt chhuah han tih rual khan ah kawng pawimawh em em a chuan hmalakna a hun laia hmalakna kal zelah ah Manipur nena inkal pawhna kawng Nidhi company te ten an han siam a chu chuan hmalakna kha a ni a chuan kawng tuivai kawng an tlang ta a tichuan lei kha. Han dawh khan ni zawm ta a sorkar tharah ah hmalakna ah hmasa pu chante te hun lai hmalakna kal zel kha a ni a heng te kha ih kawt chhuah a nih theihna kawng kha tiang khan a rawn hawng ta zel a ni tih kha an han sawi a tin ah nipco lamah khuan mau char aw ah helai new vervet tubaga. National Highway 306A a tlang turin khang hun lai atang khan an han buaipui a amaherawhchu ah tuna single lane ringawt tur kha a tir atanga ruahmanna kal dan kha a ni a amaherawhchu a hnuah khan National Highway 306A hi double lane tura ruahman a ni leh ta a chumi ah chuan. A hmasa kha cancel lo thei lo khan an awm ta a tah chuan hmalakna bul han tan tur khanin survey te an han nei tawh a tunah hian kha hmalakna kal zelah khan ih hmar tlang dung Zoram kawt chhuah hmar tlang dung Zoram kawt chhuah siam tumin hma ka la ang khaw chhan ten a lo tih na a tiang thu kal zelah khan tiang hianin helai kawng pawh hi ah nakin lawkah a rawn tlang dawn a ni tih te kha ka rawn sawi kai duh a nih chu chuan a nih leh hei biakin bulah khan an awm a tunah hian Presbyterian biakin a ni a kohhran hi engzah nge awm chuan khuaah hian. Pathum. Eng eng nge? Presbyterian, UPC leh ICI kan awm a ni e. A nih chuan Hei hi Sunday School Hall a ni. Presbyterian hi kan lian ber a. Aw. Chuvang chuan khawtlang thil tih nikhua velah te Enge in lungrualna mipui te hian an nei tha em kha tih chhuak a. A in lungrualna chu kan nei tha e. Khawtlang hmasawnna thil han thawh kawngah te a mipui te pawh in lungrual tha viau mai a lo awm hle mai. Chuan faina kawngah hian eng engtin nge hma in lak dan deuh. Watson committee hian hma an la deuh ber a. Chuan NGO hrang hrang te nen yma MHP fai duh pawl te pawh an din ve a tikhanin kan theih dan danin hmai chu kan la ho a ni. A nih chu va tha ve tawh pawh ni se maw Mizote a tiangah helai inkhua hi a din kum tih la kha kha A la hriat thiam. A din kum chiah hi ah mang mang chin nu atanga chhui lo chuan sangkua sawm sawmli pasarih atang khanin a nia. Sangkhat zariat leh tih daih. Aw sangkhat zariat. Sangkhat zariat leh tih daih a ni. Sangkhat zariat 27 khan mang chin nu khan kulh kha rawn luah tan a maw? Kulh a. Aw kulh mang chin nu kulh. Kulh a lo ni ni maw? Aw kulh tlang. Aw. A nih chuan ih ah an hu an hu chhuak vek tur a. Um um kulh kha tlang ah pal sang deuh an hung a maw chu chu pal sang a put chhan pawh a ni a kulh kha sang deuh an hung a. Aw e pal sang a lo nih chhan a ni maw chu chu a lo put chhan. A pawimawh hle mai a hei. Chuanin hei mamawh chak laknaah hian khawi lam nge in an dawr deuh atang hian. Ah kawng kawng a tlang chuanin baga lam khu tunah chuan kan dawr thei tawh a ni lo chuan Aizawl lam te Sakawrdai atang te la ni deuh tlangpui. A nih chuanin hetia Sakawrdai lam ni se Baga lam a tlang chuanin aw a tlang chuan Baga tunlai lamah kawng dinhmun la tlang lo maw tunlai tak tunlai tak chuan a tlang lo a ni tihian tlang Kawng pangaiah chuan khulai khu Nepco kal tlanga kal kha a ni mai a maw? Mauchar lamah. Aw a ni chuan hei eng nge ni bialtu mla Pu Chhante te nen inpawhna tha em khawtlang kan thaw ho kawngah te khawtlang a hmasawnna a thlen em tih te kha an sawi deuh teuh. A tha e inpawhna chu hei a theih ang angin NGO zawng zawng te pawhin min lo tanpui nasa khawp mai a ah khawtlang hruaitu te pawn ah kan ti buai nasa a mi pawn thei pa tawpin kan beisei leh kan thil mamawh kan thlen hi chu min lo tih sak deuh tlangpui thin a ni. Chuan hei khawtlang mamawh tih la tunah hian han tih ngai ngei ngei a ni a. Ah development fund hi lo kal tur awm ta se a engkiah ber hian nge kan kawngpui hi a pawimawh ber a ni hei kawngpui maw kan kan kawng kan black top hi pawh hi chhe leh tan mek a hei nia. A hei field a ni tah hian 17 na 17 17 aw angin tihian an han kel thei thin a 11 11 kha chu a leng lo tawp mai tiraw 7 chuanin a ni leh sports lamah hian engin nge engtin nge. Ih eng lam pang hi nge thalai ten an tuipui deuh football hi chu an tuipui ve khawp mai a volleyball tuipui ber chu ni mai field hi kan nei tha lo a field hi kan pawimawh em em mai a ni kan field khi teh bawk si a thalai te tan inkhelhna tham vak a ni lo a khu khu field tha hi chu kan mamawh a ni. Tih ah chuan maw ale hei kan kal zel a aw hall awm ang deuh kan han hmu leh a khilaiah khian eng hall nge khi khi community hall eng engtik a sak nge ni tawh le khi khi a rei tawh em rei lo ve pu chhantea bial tur mla nan min pek a nih hi pawh khi ani chuan khua thil a lo ti ve nasa hle mai lah tur e min tanpui nasa kum tam tak kha kan nei tawh lo a kum 15 vel deuh tawh community hall nei lovin kan awm a chuan an sorkar chiah khan an sorkar chiah kha chuanin pu chhantea'n kan mamawh zia a rawn hmu a mit ngeiin chu chu min rawn sak sak ta a ni. Pu chhan pu chhantea pawh a a fel khawp mai a plastic tui zem te a rawn sem a hei community hall a bulah te kan han dah thei a mimal in tinah te an pe a then N G O hrang hrang te khan an han dawng a tihian ah an han sem kual vel a khawtlang hruaitu ten an han sem kual vel a. Awle hei khawtlang mipui ten tui kawngah harsatna an tawh loh nan tiin a thei ang tawk tawkin a in tin a sem duh viau mahse vawi khatna ah khan hei plastic tui zem kha a bial chhung khawt inah hian an sem a chuan tunah hian aw ka hriat dan ka hriat sual loh chuan a vawi hnihna tur hi kalpui leh tum mek niin ka hria a vawilah hian politics lam eng emaw advantage tute pawna an lak theih tur zawngin thil kan sawi lo va thil thleng tawh khawtlang hmasawnna kal zel ah ang kha sawi kai an ngai leh thin a chuvanga han sawi kan ni tih kha thlir tu mipui ten min lo hriat sak dawn nia hei kei kan kal a ah engmaw zawng tak chuan hahthlak na lai riau a awm a ah thlan a tla hluam tawh mai i hah tawh em a hah lo ve kei chu ka hah tawh mizo te hi a hah tawh em hah lo ve hei ka thawhna nen ka thawhna kawr nen ka awm a ni ka hi ah helai khi ah khilai khi eng nge eng school nge kha khilai kan sikul ka la thleng chho lo deuh ka la thleng chho lo deuh high school tiraw aw high middle school middle school aw middle school high school kha awm ve bawk a tiraw high school kha awm leh bawk a chuan heng te hi ah ah hmuh a nuam hle mai a han en ula a video ah pawh hian lang nalh viau ang ka ring sunhlu a ni em hei hi a rah thin em hei hi. A rah ve a nih hi. A tunah pawh hian chu ruam a rah chu a la lian lo a nih aw. A la te deuh hlek. Hei hi eng kawng nge? Lawi bual. Lawi bual. Tuirial road maw? Tuirial tangin ti hian motor a thleng thei em? Tha lah pawh thleng lo maw? Palsang kan han fang kual mek a ni. A chho bawk a a hahthlak hle mai marawh chu in tan he palsang khua la hmu lo tan a hmu tawh te tan pawh ni ang chu kan han vlog a nia video kan han chhawp chhuak heng te hi palsang khua in lo hmu ve reng reng a aw. Pu Zotea hi fai zah nge neih tawh kha? Pali kan ni e tunah chuan. Tunah hian khawtlangah eng ang nge kha i nih kha tunah hian a tir lamah hian kan zawt ta lem lo VC vice tur aw vice aw vice aw VC member kha panga pathum pathum. Heta tang hian khaw thlirna lo nuam a nih hi tah hian khaw thlirna lo nuam a nih hi hetah hian ah khaw khi khi zohmun kha a nia zohmun tiraw khi lai khi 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 zohmun ah zohmun zohmun a ni a tin. Helam hi tuirial lam khan ni leh chho a hei hi eng nge kha kha V C house V C house engtik hun a sak nge a sak kum chiah kha ka van hre lo ve hei hi B N R G K nia ani sak kum en ah N R G S hnuai a ni zah inhlawhna hmangin khaw into delh khaw into delh nih i tum ang u eh V C Palsang Darlawn R D block ah. Hei hi VC house a ni. Hemi kawng hi Primary school panna kawng. Hei tiraw kan va kal dawn em ni? Aw tian tian kal ila pawi em? A nuam hle mai a kan va kal phei ve hrim hrim ang e. Motor a lut phei thei vek a nih hi. A lut phei thei sikul lamah chuan. A nih chuan maw hei khua khaw delh tu pitar putar an tam hian hei khua hian malsawmna kan dawng bik e an lo ti thin a ni hei chumi kawngah chuan pitar putar khaw nghak tu hi an an tam em an tha hnem em. An la awm nual e hei chu kan van nei a Pathian zarah ah kum tam tak min dampui thin a tunah pawh hian kum 70 chuang hi chu in mi 33 vel kan niin kan hria kum 90 chung dam pawh an awm a ni tunah hian. Turu ve turu ih hriselna lam hi an zawt leh ta daih la enge inkhua hian naupang te pawh nen chu ah in hrisel ang. Umm kan hriselna chu a tha ang reng e. A nih chuan tui lakna lamah hian le tui ah tui lak khi aw zezem tui pump kan tih cheng kawl lui tui pump khu kan nei ve a. Chu pawh chu Pu Chhancheh bial tur mele min tanpuina zarah khan an pump chho a tunlai khuan tlemin harsatna an tawk leh deuh a fur chhiat lai nia avangin kan mawng tawk chu kan la hmu ve zeuh zeuh e. A nih chuan hei ran vulh lamah hian a enge in vulh uar deuh ber vawk leh ar tiraw kel te pawh nia hei hi hetia a chhung tin deuh thaw te vawk te ar te hi ah thingtlangah chuan an lo vulh duh deuh tlangpui a eng emaw changa khual tha te lo talh sak atan te hlauh kha ti a sum hnar a eizawn nan em em ni kher lo pawn kan chawnawi te ei ral tu atan te khatiang tal te khan ka han vulh thin a hei hi tha ka ti khawp mai a chung te chu palsangah pawh hian an lo uar ve a ni tih kha an hre ta ila tha awm e hei school primary school middle school middle school kan an thleng phei dawn a hei middle school a ni a hei building hring leh var inpawlh hi enge a pawl leh aw. Hei quarter quarter staff quarter staff quarter a nih chuan mi engzah nge staff awm le tunah hianin paruk ka hria hei a nuam khawp mai hei a nuam khawp mai a ti deuh reng mai a ni exer an va la a ni zirlai hi eng engzah nge awm tah hian. Middle hian 42 an niin ka hria tunah chuan. Zirtirtu. Zirtirtu paruk. Paruk maw e a nih chu hei an ti deuh duah dawn a ni thing heng te kei chu a nuam hi ka ti a. A la deuh reng mai a ni khi lai bung a nih khi khi lai mi pawh khi heng te a hi hlim hnuai a awm hi nuam a nia. Middle school chu a ni e he middle school ah hian naupang ho infiam nan intihhlim nan volleyball court te a rawn nei a tah chuan a intihlim in a inkhel thin a ni awle. Hei hi helai hmawng hi. Aw. Sikul ka kal lai kha phun ve ngat a ni. E, nangma phun maw? A nih chu nang aina sang daih tawh a nih hi. A than len san che nih hi. Hei Pu Muanchhana phun mawng a ni hei. Amah aina sang daih tawh a ni hi. A phun tu a lehpel daih mai. Awle tizawng hian khawi lamah nge kan la kal dawn le tian aw primary an lut chho leh lawk ang aw primary ah hian zirtirtu engzah nge awm eng nge a ni ta hei kitchen. Ei rawngbawlna ei rawngbawlna hei sintex tlang sang tawh khawp mai helai ta tang hian tuirial te pawh a lang chiang em a lang chiang lo. Reservoir tanky hi heng hi tui lakna a ni a. Tui lakna chengkawl lui. A tia zezem atanga tui lakna an dawn te kha nia pawh ni se kan sawi duh lai chu central scheme kan hmuh ngei ngei tur a duan ni mah se M_L_A bialtu M_L_A tena an bial atana an chuh chak te hi lo ngai ve em em mai a chumi kawngah chuan. Helai bial tur mile pu chhantea a fak awm thlawt a hei vang hian ah a tlang dum pawh hi a chungah hian an lawm niin ka hria chu chu khan belh lawk a nih chu a sawi tawh ang khan politics rawng kai leh eng emaw lampanga thil tih kan ni lova a tuah te mah kan va fak mawiin kan va uar bik chuang lo a nihna kha khan an puang lang a ni mai a nihna puan lan kha kan tum. ber vawiina kan kal chhan chu a ni tih kha an sawi nan leh a helaiah hian tanky tui dah khawlna an siam leh a kan han hmu leh a tah hian a nuam hle mai a ta tanga han thlir hian palsang hi khawfai lawmman lo la pha ngat tawh kha an ni a tunah hian ah in sawmkua leh pariat awm nan in zah pawh a tling lo. A nih rualin khawtlang inkaihhruaina leh inawpna kawngah hian a felfai em em mai a ah chuan khawtlang mipui te pawh an polite in an hawihhawm a chuan an bula awm a nuam a ni tih hi lo dawngsawng tha khawp mai a tichuan helai zo te rawn tih awm leh a helaiah hian e. Tawitaw tawitaw rah hun lai a ni lo hlauh a a ni lo e tawitaw a ni lo Tawitaw a ni lo kan risk ve ngawt a nia risk hi huai tur risk huai huai a lo awm leh ta risk lak huai risk la huai apiang an ding chang tawh ang tih kha. Tih sual leh khu tih fuh chuan khi tih ang deuh khan tawh hei hi lo lo samna khawl a ni kha umm hnim samna khawl a ni hei ah lo ah buh hmunah chuan hman chi lo umm umm hman chi lo huan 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 sam nan kuhva huan samna kha eh hlo tur te hmang mai lo mi a umm a hmang ve tho ve hmang pawl an pe tho eh khawthlir a nuam e khawthlir is nuam ta hi. Khawiah Wadi center chu a kal kal tawh lo mai ang Wadi center chu one hi khawi lamah nge awm le chuan saw lamah sawn eng nge school kha lo awmin ka hria veng tawh high school high school kha ania tawh tunah hian high school ah tunge awm head Sindhi Sindhi ah lian deuh kha lian nula puitling deuh kha aw. Cindy kha fel sin a leng pawh ni se vawiinah hian H_W_O hi a awm em? Awm lo tunah hian chhungkua avangin ai an khaw lamah phei lawk a ni. Tin kan sul hnu kha ka rawn zui thla leh a ni kawng zawh hian kan kal zel ang a veng a tawp lamah kan va thleng phei leng a tah chuan kan kal leh zel ang a tichuan kan bo a ni mai. Min rawn tawiawm tu te vawiinah hian min rawn tawiawm tu tih ila min kaihruai tu zawk te Pu Zotea leh Pu Muanchhana chungah hian ka lawm em em a chhan chi a hahthlak kan hria ke a kal khua a hmawr lehlam atanga lehlam thleng a ke a han kal char char takah chuan lo hahthlak loh theih la tunlai khawlum lai tak a lo ni leh bawk nen tihian min an tlawm ngaih sak a min kalpui a ah kan hriat duh. Te zawhna kan nei ang te fel fai takin min an chhang bawk a an chungah hian thinlung takin ka lawm a ni tih kha a video kal tlang hian kan sawi a ni hei bawlhhlawh pahnih na bawlhhlawh bawm bawlhhlawh bawm tah hian an lo hung a heng te hi an hmang tangkai naupang leh eng emaw te pawh hi meizial bung te khawlai han zuk a eng emaw lai han paih mai mai ang chi kha an lo ti ve lo a ni hengah chuan bawlhhlawh sawngbawl dan kawngah pawh hian an fakawm na lai tam tak a awm a ni hei cycle te pawh a awm vek a ni helaiah hian kalsangah hian. Hetia han tih chho deuh te kha tha ve thin a hei Pu Muanchhana hi hah tawh aniang a kan ti lang leh lawk ang e vawiinah hian tak tak a hei hemi ti tur hian kan phone lawk a tichuan Pu Muanchhana hian hma min lo lak pui a ni vawiina kan an vlog theih palsang khua kan an vlog thei chhanah hian Pu Muanchhana tam tak a innghat a ni. Tih kha amah vangin kan vlog thei a ni tih kha ah ka rawn sawi a tichuan Pu Zotea an ni bawk a min an tawiawm te a V C vice president ni lai nia vawiin an lo nghat tlang a V C a hman lo mai ang em aw kan ti a kan beisei ngam chiah lo a amaherawhchu tihian hun min an siam thei a. Kan lawm em em a ni Mizotea chungah hian. Kei pawh ka lawm e. I lawm tak tak a mi. Saw saw eng biak in nge? UPC. UPC a ICI sorry ICI. Hei hi ICI aw hei hi ICI a ni a ICI biakin a ni a chuan helaiah hian Palsang UPC biakin a ni leh a ni tih kha an sawi leh lawk a nih chu engpawh ni se tihian a la chawl lawk ang helai thingpui dawrah hian thil eng emaw a nei hnawh puar lawk ang e. Hei hi constructed by N_S_S unit government Zethankima college 2026 tih a ni kum sanghnih sawmhnih paruk a a tun kum a ah Zethankima college te an waiting shed helaiah hian palsangah hian an lo an sa a nih hi. High school gate mawi hle mai a mawi dawn hle mai hei rawng an hnawih hunah phei chuan a rawn en lawk te helai hi enge inziak M L A fund hmanga siam a ni a aw Pu Lalchhandam Ralte M L A fund hmanga siam a ni a tha dawn khawp mai hei aw nakinah siam zawh hunah rawng an rawn hnawih anga a hring nge var a inpawlh in nge ni anga. Mawi em em dawn a ni chungah khian signboard awm ngei turah te pawh a ngai ta ila.